ole refrain ngun takin han endik saka ai nga ma main e khai kan tang ngal hle mai a at chak nge po karing tak mai ka ti mi tak kha chu Lalnunpuia kanan veng tlang wal le PC Lalnuntluanga zema bok tlang wal te e khai zema bok lampang po kan mel theng in kan tang o chon po sek phiar thadun te o line rina varap tlat mai zema bok tlang warin kan soitak ang khan a chuk zong atran hi a fu ma zok mai the ni an chandan en hi chuanin I chandan thiam chuan I right now we are witnessing H Lalnunpuia from Kanan Veng and PC Lalnuntluanga from Zemabok. Ale tu kan thir me ki PC Lalnuntluanga Zemabok tlangwal le H Lalnunpuia Kanan Veng tlangwal te in khel kan thlir me kani anni hi thokhat na khanin anti follow tlat to maya Zemabok tlangwal khanin laina varap tlat me chuwang chuanin Kanan Veng tlangwal tan hianin chak theina chance asang riau to mai ni Insuknawr hi kan pi le Pate hun lai khanin anin fiam tlang lo tak mai lo ni thina tlangwal fel tak tak te khanin H Lalnunpuia and PC Lalnuntluanga from Kanan Veng and Zemabok respectively. Atu te tan po hian tun rum round hi chu tran fe angai amara chu line a dek tlat mai Zemabok tlangwal na poi khop mai la fit tle ma se line khava dek tlat maya tling tewa piang poi ti zualan tiang deu khanin tun ruma chanin poi ti ve khop mai theni ma se pathianin rem chang dang siam sakle turangai la he Indigenous games kan lati je ala chho zel te ni chuan ron tel le turang kan ngai Kanan Veng tlangwal chak zo ka puan ani Lalnunpuia kanan